Chibai levek ole tun truma chuan think and grow rich hi kan en ho chananga video shana hian karon da thin dona a chan chu voi khata hian ka cover vek seng lawa baka hele khabu hi a tha em ema toite kimwak lawati atan chuan au yoma a har ka ti chi ani boka classic ani a that ang hu hian ka soifia thiam lo jok viawang ti po ka ring ani a bu chung tu hi heng kan hmu ho hi ani tian a in dote tein kan en chho don ani aziak tu hi Napoleon Hill ani azia dan po hi man lai mi hausa Andrew Carnegie hian Napoleon Hill hi kumsom ni panga chung kha a sponsor top maya chumi chung chuan khati lai millionaire zanga chuang vel kha interview te nein an Hlawhtlinna azir chianga chung mi Hlawhtling hmasa te Hlawhtlinna thuruk zia khomna chu ani bera chung zinga kan shiat lar tura chuan Henry Ford te Theodore Roosevelt US President somni parukna te inventor ro puitak Thomas Edison te le Graham Bell te le midang tam tak soisen lo kha an ni a thavia wang ti kha rin omani unpublished kum hi kum sangkha zakwa somthum pasari ni in million za chuang vo ini thleng hian shal chhuwa ani to ni lochik ma ula self help bu shimshima hian think and grow rich ami zul hi anzui da uzelani an soidan kha adang ani maya a thahle ti kha hriatani ti chuan bung khatna hi thoughts are things atia mishing ril ru le ngai tuana poimo na le engkim bul channa ani zia kha aron soya kan ngai tuana ril ru hi magnet ang deuh hi ni thil thalo hlir te kan ngai tuani chuan chu tiang bok chu kan hip khoma kan hmu bel thina ni chu tiang in thil tha po kan du tak tak hi chu nei dan kong kan zong mai thina chhuan lamin hmun a chang lawani chu thil nei thei tur chuan universe hi kan lama atang thin ate boka kan du tak tak ani chuan hei chu bible an thana torin engkimin a tho sak thin ati ang deuh khan kan ril ru le thinlung taka kan du chu nei thei dan khong kha alo om zelani mase chumi tura tan chuan tumna tak tak persistence tlona le burning desire hi thil dang zong aya vadu ngoi ngoi na khadi taila chung ne na trankop angai thung atini atir bera kan ril ruwa thil du emo engemo idea kha kan nei phodanga kan ril ru kha kan siam felanga ti chuan purpose tumna tak tak le persistence tlona le burning desire khan kan chom don ti nani a shilfia tu tur true story hi arun ta tel zel thin boka papakhat Edwin C. Burns hian muchuak turau pui Thomas Edison a tho pui hi adu tlat mai ni atana tho nilawin tho dun pui kha atuma adu takzet ani a kakal vechin photanga a theilo tak le salesman a tepo kalung oi mayang atilawa he hmuna hian Edison ne na thok dun turin kakala kanuna thap thleng pon kalhin mayang atimak mai ni a thazongin athil tuma khan alu lul ve tlat maya tumna anei tera hian Edison ne na thok ho turin engma rem chana kha anei bik lawani rel chuanna man tur po anei lawa mase athil tuma khan aru ema wangin rem chang kha azong zela kong kha azong zelani ti chuan a toy zongin Edison tana rei taka tho hnuwa khan midangina shal theipo an rin lo Ediphone anti kha malai othunna khol chi khat kha atana in hai kok na rem chang la in a shal ta ni ti chuan rim takina thoka a shal ta tau maya Edison nen chuan an thok dun chu alo ni ta der mai ni chu chuan million ni thum vel chu a hlo chhuwa tir dai leng hala tunlai paisa chuan atam viawang he Edwin C. Burns a chanchina tang hian mishing hian kan tumani nga chuan think and grow rich kan ngai tuana hian min ti hausa theiani ti kha anem heta ni chumi kan Hlawhtlinna ta na thil poimo masaber chu sum le pai bultan na emo thil dang ni lawin
kan ril ru kan siam fel kha ani zo kani tumna kan ril ruwa kan nei kha hei ka soibel ve lok du chu tunlaya mi Hlawhtlinna te kan hmu hian keni daikil kara tang chuan a thei ve lo ni tin in hlo fatan chuan a thei ve lo tia comment te hi ka hmu thina thei ve lo ti ril ru kha kan put tlat kha chuan thei ve ngai na kha om lo ani ka thei ve ni ti ril ru pu chuan har sa taka tang pon an lon chho mai thina tunlaya chuan thei ve lo na ril ru hian min del na sa thei lu tuka chuwangin chu chuan kan Hlawhtlinna kha min dal ve thei ani ti chuan a dota hian Beidawn ma apoi em ti kha aron soi boka kan hlo cham thin na pakhat chu hlo cham na te naw kan to hian kan Bansan mai thin atia mi Hlawhtling kan ti te po hi lo hlo cham ve to vek an nia ma se an ni chuan hlo cham na hi mal som na an chan tir thin ani hlo cham fo ma se tlom le hne in an om ngai lova heta hian thu toy te nal dewa oma chu a quitter never win and a winner never quits atia Bansan thin tu ten hne na an changai lova hne na chang tu te ero chuan an Bansan ngai lo thung atini keimania kan thatna te kan thiam na te hmu chuak tur hian mi then kha chuan van doina te hi an hmang tangkai dai thin ani ziak thuming thang tak o Henry po hi zel atan na atanga thu ziak tan ani a zel khatang kher lo ta se aziak lo mai the ani tin zela khan indom kun reng ta se athim jong khal thil kha thlir reng ta se thinrim na te khan khat reng ta se aziak thei don lo ani athil thlir dana kha a eng jong khana thlira wang khan zela tang po khan khita sang taka aron inver chho thei tinani chutiangin mi Hlawhtling tam tak te tluk nuwa ron tho le hian tama har satna te mal somna achan tir tu hi an lo ni chok thin ani mase mi tam jok chu har satna alo thlen khan kal zel lovin kan Bansan thina Hlawhtling lo tok vel chi a be ve te tuar chuak zo ta pe lo thin te po kan ni a Beidawn san thuai a uyom zia tiang turin malai rangkachak lai chua an war lai khan darby ate pu tu hi rangkachak lai turin khol an lei ve ni tichuan Colorado a an thok chuak ve a mase an lai trau hnuwa po khan engma an hmu mai theilo wangin an Bansan ngal tamaya an khol chu cheng tam lo te in an hral chhonga an ho san ta ni mase khol lei tu kha alo a lawa mining engineer roya a chutir vela chuta chuan darby ate pu tu topsan na khur atanga fit thum le ka khan rangkachak khur a om ti khan hmutani fit thum chau lai an ngai to lai khan an lo beidong ti na ni lo tile ta sham se mithiam ron na chang te lo shetal se chu an lo Hlawhtling ni mai tur kha ni a mase darby po chuan chu an hlo cham na ui om tak atang chuan zirlai thatak azir ve ta thawa anulama salesman atan na lama fit thum chau lai ngai to a an lo Beidawn to na khan tei rei pe na a pe ve thunga chawna a pe ni achan chu nai te a hantile sham se Hlawhtlinna a om don ti kha a she ve tlat to a keni po Beidawn kan tum chang te khan he darby ate pu tu hi lo she chuak thin ta ila fit thum chau khan Hlawhtlinna kha kan lo ban phak lo mai the ani hantile sham mila kan lo nei to viau theya kan ti sham na khan Hlawhtlinna min thlen don ani thu toy pakhata po hian an soi china mi Hlawhtling kan ti te hi mi hlo cham thin mase voi khat chau Beidawn le thin te hi an ni an ti ni mi zong hi hlo cham thin le hlo cham thei vek kan ni a mase ti sham na kha Hlawhtling le tling lo min thliar sang tu ani kan ril ruwa hian thei lo impossible hi ritam lutuk lo se kan ka tang po in thei lo ti rin na nei tlat chung chuan thil ti thei ngai na kha om lo ani a thei ti rin na kan ril ruwa khan kan tu anga a chan chu kan ril ru ngai tu na hi min control tu tur ne lovin kan control theya kan control tur po ani kan ril ru su khlek thunun tu captain kan ni lo chuan
a du in min thunun zawk mai dawn si a thil thalo theilo khang zong te rin na min nei tir chuan rilru kha magnet ang kan ti to kha a thalo hlir kha a hip khom mai dawn ti na ni chu wangin mani ngai to na thunun tur ani chu a thalam zong khan chumi tura tan chuan he think and grow rich hian kan ngai to na mai ni lawin kan ngai to dan kha min herrem sak kha atum dona chungte chu principal sang som pathuma aron then sanga chu video shana kan cover lenga tuna tan chuan he ti thleng hi ni se chapter danga kan hmule tho donia